voina chuan The Westworld movie kan en chunzom lenga ama salama khan van emperorin ama ham thatna na sutra mana tum thu le mon ki king le thren te sutra chu sak dan te athil ti tuma khret so wanga ama fanu ngai po underworld ta pai thak dan te kan thlir ho towa khamin hu khan pathian chak tak pakhat rula ya khan van emperor thil tum thalo tak chu khret so vele wangin tharum bangin sutra chu lak sak vele ya chumin hu chuan tianu mountain na Dragon Tribe chenna kalin Dragon King chu sutra chu hlana midiglo kuta lu lo nan lo veng him tlat turina khilbok van emperor beina le sutra chu saka tumna rula ya chuna taka in hliama wangin adam thatle nan meditation ti turin tlang pakhata bibota ni Dragon King sutra pe ka tanga kumtam takaliam le nu chuan vurama Dragon King le fanu hian lo thlok meka an len na chuan ching hnia na taka in hliam hi va muin a hliam atang chuan sakai nenan in beina ni du mel le Dragon King fanu uzi chuan a khongai ema wangin anu na chan himna na thri chu pe ya chu thri chuan por danglam tak nein sial chu ron dam le ta ni hun te liam le nu chuan Dragon lal fanu chan him si hal kha mi patlei rol alo ni towa thri khan mi hringa chang thei turin a pui alo ni a ming chu bai lang ni in Dragon lal fanu uzi pek tur sanghaman alo tum meka uzi nen chuan thren thata kan lo ni to ni anu a chuan sanghalian tak hiam an theya le tang chuan God of Art hiron chuak thutin bai a chuan lompuya a munun ber chuan si halmai la ni lain tuna chuan mi hringang chia tong thei to wang ani ma se rei pon in kom ma chuan van chuan thim thuta thina tak ron thoin van atang chuan eng mak tak tam taka ron chuaka God of Art chuan va sipai ten local don ti le chulai mun chu ben ron tumani ti kha thiam ngalin lau thong takin le aput bo le a bailang apo chuan Dragon Tribe ho chen na lam chu man mo takin apan ngal bok chu ti lai chuan Dragon King fa pa upa ber sa wa chuan va sipai te local thu chu apa Dragon King chu va khila Dragon King chuan an ron kal chan chu kha chiang hle sa wa chuan Dragon sipai zatel indo turan in pe to thu asoya apa chuan Dragon Tribe te nep lo zia lan chuan ni turani thu alo soi ve bok pon lama chuan van sipai rol indo turan pe trap te chu pathian erlang ana ron howa sutra kha Dragon Tribe pinan thuk ru ti thu thangan hriata wangin laklet ngei tumin an ron thok chuak alo ni bailang apo kha ron thleng ve chia lalfanu uzi nen chuan in ku ngalin bailang a chuan sanghaman thar kha pe bok Dragon King chuan bailang a chu kalbo va turin a hrila achan chu Dragon Tribe boina chu ain rol na tur chi ani lo wang ani ma se bailang a chuan indona pui ve ngei du thua soi thunga Dragon King chuan a pai son ta ni erlang a chuan sutran ron hlan vat lo chuan Dragon Tribe chu tha chi mi vek tur thua ron soya ma se Dragon King chuan pek mai mai lo tum lo hle lo won khumin sutran kol lo thua lo soya erlang a chu thinuremin vasipai te le Dragon Tribe te chon in be tran ta ni Dragon Tribe te chon lo chak ze ka wang le van sipai te chon thi chak em awangin pathian sa jin chuan hote an sipai ten chan bel zel lo nan erlang a chu in dona zuk chuk ve tur le zuk ching fel vek tur chuan a hrila erlang a chuan a tiang lai in dona chu zuk som ve ta ni erlang le Dragon King chu na sataken an in beya ma se erlang a chu chak zokin Dragon King chu puma vietuma chuti lai chuan bailang apo chuan a thei to pin van sipai te chu lo be let ve a sipai than kha chu nei ve thei bok ma se film kholo wangin an vit thoi thuaka sawa khana ron chanman hramani erlang apo chuan Dragon King chu lo vit thein a chakna zongzo in Dragon King chu Dragon lian taka in ti changa anin be le ta ni ma se erlang a chu la nei thei chuang lowa Dragon King lu chu tan sakta ni Dragon Tribe ten thimang trap to ti sawan a hret chuan au nau nu le bailang chu thlobo puetuma ma se erlang a chuan kaltir mai mai lo tum lo hle
athal chu la in dragon lalfa pa sawa chu ka pa leila man tlata ni an pathum chun ram hnuai an tla sawa chu hliama wanga thi mai don awangin sutra chungchang thuruk chu soi chuaka sutra chu dragon king fanu le unau nu ni bok uzi kha lo ni dragon king khan van sipai te sutra law le tumin an local ngei don ti khria sutra chu thuruk nan thlak dang lamin a fanuwa siam ta ni sawa chuan uzi chu anina diktak sutra a thlak let le a bailanga chumong pakhat tang sang zan zong mutura khilin sutra chu midik lo kuta lu lo nan awm na pa ngayan da let le ngai thu khila puithiam tang san zang chu mon ki king master sutra la tu ngai khani wangani chuminu chuan sawa chuan a dragon puar nei ang zong zong chu bailanga chu pe a chuminu chuan a taksa chu ke somin bailanga chuan dragon tharau chakna nei thei pha don ani mase puar te mang thei tur chuan hun tam takalama mo dona chuti lai chuan fan sipai pakhat chailo fuin dan ti chu ron thlenga bailanga chuan a puar man dan ala khriat lo wangin a sutra chu ron chu saka kalbo puya tum chu bailanga chuan suin an pani chuan layan tla anin kwal na khan an khriat lowin asura klan ho ram chungan lo lu renga asura klan a chuan timon chaklanun rong tak tak tam tak omin an lalpa chu rahu ania kumsa tam tak vasipai te net melman lo ni to ni dimon te chuan van mi an ram chunga lo lu tan mu chuan anung chungin an va eya rahu chuan bailang chu pan nain bailang chuan alo hlau hle a ma se sutra da let le tumani ti khet chuan chu sutra chu pathian ta kuta lu adu lo ve tho wang le an ham thana turan ye wangin rahu chuan bailang a chu kal tir ta ni chuti lai chuan pathian pakhat sajin chuan sutra chu bailang ana kol ti lo kha ve towa a ho te chu bailang a zong turin a tir ngal bok bailang chuan sawan puithiam omna khuan ni oma soi chopan meka ano chuan van nei thlau takin god of art kham hule hlawa puithiam chen na kho puite chu khilin akal kong te ko muwa ni som nu vela thlen thei tur thu khilin bailang a chu dam chu theinan rangka chak thren khata pe bok ni tam taka kal le nuwa bailang chuan puithiam omna kho pui chu va thleng theya ma se zon ngai na khelo hle achan chu mel tak ngel pola mu lo wangani agel tram ema wangin thile tuma ma se kuddo an ema wangin an lo nam son thung bailang chuan god of art dina pe rangka chak kha pe ya midang po chuan thilagon sor nga loi loin a thil leina pa chu lom hle ya puithiam omna po chu ko muin chu kho puya in lian le moi bega lo umani kong khar veng tu ten hena rangka chaka pek nu chuan in chunga chuan a lu thei pha ma se puithiam chu lo muin anun chu man chun zom chak na nei to lo ani mel hle bailanga chuan puithiam gel ro chu ne sakatuma chimlama kal pui tu le sutra da let le turin apuina ma mo thu te khila ti chuan midik lo kuta lu turan veng thei don ani ma se sutra chung changa ron soi chu chuan puithiam chuan adam chunga hun ton khromber anau te chan ni kha khret chu le pha bailanga chu ina tang chuan a to chuak ta ni ukong an sutra pathian te pek du lo lai le amu manga khilaya ukong a lo oi du lo kha puithiam chuan ching hle a pathian te chuan rangka chak tam tak pe in puithiam chuan kal tir le ringota kha hun lai an au te ta na ding lo le pathian te thilom zieng ma zot lo kha a hret chu le piang in doi se pain ti in ain chi re me ma chu ngain thiam lo na te chu bailanga na ron hret chu ti ra wangin achunga chura thinrim na hri thata ni mase bailangan midiglo kuta sutra lu adu lo thuron soi chuan ukong a thu soi kha hret chu ti ra a soi sak chu topin vansipai general pakhat chu a ho te mei che pani ne nan ron thleng zuya bailanga chu va bei tur le a sutra chu thu sak turin a tir zui ngal bok chuti lai chuan mong chutlom to sa ni wangin alo ding ngoi renga bailanga chuan sipai pani chuan ne lo deu zoka mase dragon lalfa papu ar pek kha mang theilawin olsam takina that thei ta ni
an general chuan a hun ani ve to thu ron soin bailanga chu ron be nga la energy tamtak mei che pani beinan khan alo man to wangin a chaw to hleya beile the ani to lo general in bailanga soi saklai chuan mong chuan in chunga lo lu sana an na zong zong a hret chule wangin hreuma ti hle ni chuti lai chuan sutra tharau uzi khan ron biein van emperor ma chuan tlom mai lo turin a ron tia u ko ngamu manga inlar le sutra emperor hena pe lo tur ti tu po kha ama effect chuan ni thu ron soin pui thiam khan demon o anga e wangin u ko nga thu se oi du lo ani kha bailanga po chu general khan alo la soi sameka ma se tha ma che chuan mong khana ron chan mana u ko nga na puina di lai kha hriat chuwang le athil ti sul chu ti sul non le du to lo wangin athil ti sul to chu siam that le tumin sutra chu om na huna da kir le tumani pui thiam po chu mi chak lein sul thiam tak lo ni veya general hena chuan zak taka holo nan asoi sakrap ma let le mai turina khilani angai nep ema wang chuan general chu thin rim hleya au chunga vatlan phei ngalin atha to pin ava be pheya ma se pui thiam chuan lo bumin aduang takena soi sa thei big lo anin sual laklo lai chuan bailanga churon harle dewin ahun kal to kha chuaka athi manga dragon lal fanuina nunna chan himlai le ngaisak thin tu dragon king te chu kha chuakin athina ron rim thar le ya dragon tribe chu chung kuang chia en wangani pathian ten nun rong takan thatlai hriat chu chuan athin rim hle ya chu chuan apuar chu man tir le thein general chu ne thei pha ta ni an pan hi chuan simlama sutra da let le chuan tumta an kalmain mong chuan bailanga chu temple pakhata hruaya chu temple chu khopona omani chumuna chuan pui thiam chuan kumsom parok liamta sutra an lak laya an pung ro te chu lo da tha an thilma mo tur chuan la khom zung bok chu mai baka pui thiam chuan dragon pakhat awo chu lo tan tira chu dragon chu EC dragon king fa papathum na ni chu dragon awo po chu an sinna khana lo tel verenga an sakor khalo ni in an kalna man ro berani chimlampan an kalma khan awo chu dragon sul le nun rong takani thina nuama ti wang ringotin mi hringte that thina ni chu thila wang chuan pathian pakhat sajina khan sakora chantirin anung changten siam that theinan an sinna khana kaltir veta ni masen jin kong an zo nu po khan awa nung chang join thak chuang lowa mi hring te that le tranin kho chunga boina tam taka siamani chu thila wang chuan pui thiam chuan magic hriau pathum bangin awo po war chu hreng beta tempula chuna kal khum ta ni mong chuan tunan jin tumna po awo chu tang kai le tur thu soin bailanga chu hriau pathum phoi tur chuna tia mase kum tam taka tan le nu po chuan anung chang chu langai renga bailanga chu beizuin chumha tang chuna tlan chuaka mi hring te chu thale tran atumani mase van ei thla takin pui thiam chuan chung thil thleng tur chu lo khrelok vek towa awo chu tlan chu tanga gai lo te ya sakora chang le tran ani chung hriau pathum te chu apowa hreng betu ringot an lo ni lowa sakora channa spell dan na lo ni bokani awo chuan sakora chana du lo chuan thlantu danga nei to lo wangin pui thiam nung chu zui ve ta ni chuti lai chuan van general dang te chuan anin beina mun khan ron thleng ve ya thil ni na ron lang chuakin van general paret tale mongkin lai chin na chu tha hle thrin a lo ni ya thingpui in tu ten an leng lut fo thrin ani
an emperor in sutra du wang ringota an thian pa mok nenan in melma to tur chu puan titlang hle ani atuk jing kho lo war chuan puithiam le bailanga chuan an jin kong an lo zo tran meka thui takan kal nu chuan dor pakata hian in ei pur an tuma dor nei tupa chuan an chatui ber ron chop sak ngalin bailanga chuan ei chak hle ni ma se puithiam chuan lo ei ve du loin thingpui le theia cha thil dik lo engemaw tak oma khriat wang ani chu thilai to midang ho chu magic engemaw takina be tiam mu theia an chevel lai chu ral khata tang ao khan alo thlir ve renga puithiam muang che chuan a mu ve ni dor nei tupa in puithiam an thanga ok ve lo te khriat chuan a be zui ngala an lei noi puk lama an vai chuan a potlut ta vek ani ao an alo mu chuan ngoi rengin alo thlir thei bik lowa thlan tur dang an nei lo wangin sakora chan le ma chuan puithiam chu va pui tum ta ni dor nei tupa nen chuan an thei top chuan an in be tana ma se ao chuan a taksa a hriau pathuma wang khan a chakna tam zo ka mang thei lowa hriau a phoi chuan rei lo te nuwa sakora chang le mai don ani ma se demon an he theinan chuan thlan tur dang an nei lowa a to pa chuan hriau chu ama vekin phoi thein demon chu be leya olsam takin an he thei pha ta ni chu vele lei nuian phur be puithiam po chu chuak thei ngala abula chuan naupang pakhat alo tang ve bawk naupang chuan puithiam chu zui ve zela achan chu puithiam a chuan demon hlau engemaw taka om wang ani anu dewa puithiam chuan chu demon lo pian chhuat dan chu hriat chhuat tuma chulai hmuna chuan kho pakhat lo om thinin chu khuan nu pakhat chuan fa mel lo om taka hringa khomi puite chuan ram huai lo piang non le angain ti hluman tuma an pa ber chuan a thei topin a chung ko chu lo vek him ve bawk mi puite chuan an in chu hal sakin an pa ber chu kang hluma thinrim na le huan na sa tak chuan an nu ber chu demon mi hringei thina chantir ta ni bailanga po chu ron tho chuakin demon nu le afa pom na chu lo va mu theia afa pa po chu demon alo ni ve to bok bailanga chun lo be ron ngala ma se bailanga chuan a dragon tharau pangin afa pa chu halum theia anu chuan thinrim takin bailanga chu tha tum sui bok ma se puithiam kha ahun taka ron thlengin demon chu ron beya dragon awo po chu ron thleng sui vein demon chon that thei ta ni demon chu na thi don chuan mi hring an ni lai a hlim takan lai chu muleya puithiam chuan tong trai sakin ti chuan mi hring pang ayan piang non lenga hlim takin anom thei don ani lei nuai pu ka tangan ron chu chuan mong chuan lei nuai no pang mu kha zong kuala ma se mu tu rom to lo anu loka van general paret jinga pakhat khana ron be thuta general dang pathum te pon lo om ve rang to an zinga general pakhat chuan a ron be ve lo tur thu a soya ti chuan za le za tin an in sual thei don ani bailanga chuan general pakhat chuan nei lo le pe khlea aru te ti pel sakani ma se ne to don lo emoti nuwa a thinrim na le rilronat na chuan ama puar maktak om choron kai thowa
chính thế liền tắc khi cầu chuakin anh hệ thầy phá ta ni chú thì lại chuan mong lệ general pakhat pon lo in sual ve meka general chuan rek betin che thei lo na siama awo chuan chu hun chu ram changa lo la ka pui thiam chu tha tuma ti chuan an che don chu bo thei don ani ma se thatman trep tia agel ru thlak le thutin general jok chu va beya pui thiam a huan na chuan pathian te huan na sat jok wang ani chu minu chuan awo chuan general tang chu be chun som le ya osam takin he the ani ma se chol hadam na hun po nei ma chuan pathian chak le hlawm tak pakhat sajin a kha ron thleng ve le ya asavalian tak mang chuan awo chu manzui ngalin mokle general pakhat in sulai chu va pan le ya a magic mangin suang tu na top thailo na muna pai ta ni bailanga po chuan ron be phei ve le ma se a magic mangin osam takin alo man beta pillar of fire up for bet zui ngalin ata chu vat lo chuan a kang hlum mai don ani sajin a chuan va pan nain asutra chu valak sakatuma ma se lak sak ma che chuan puithiam kha spela tang khana ron tal chuak theya ring taka ron awin tuntum chu hlo cham to don lo thu ron soya midoi sep anga mai to lo tur thu le azilai te nat aphal to don lo thu ron soin pathian sajin chu in malbeya chou zuya episode 2 cho top le ta ni